em voin chu hei kan hlui a chen te chun lom tho na in vlog na hun kan nei the do na kalom le mai ka chan ten min lo dong song che em me a porom don le me kum tum don lai chu kan kal talawa heng shimabara ni a ta hianin kum khat lai chong zirin kan lo om to a chu kan sol no chen khatte kan vatlo le don ani a lunga leng du don khop mai top thlang mi lo thir sak vek don nia khwa hi cha em me win chu lum em bok kawa de chur mai kan ma games dvd cd ti a hianin kan han lu to na nge chung om nge an zorte an chin don ani hei tur thlangin an lo zuar ani hi chuanin helai hnuah hianin hei iphone te tablets te second hand an lo zuar boka heng an movies te hi an zor te hi English ani mo Korean ani mo an mani chungin an let vek mai ni helai hianin hei headphone te earphone te games khelna chi shang te ni hi helai hnuah hianin engi lawin le chinila macbook ani hi macbook air 2020 kha yen singli chang hin lo discount ani hi second hand ani hi thar ni lo nya chan chu hi Indian rupees sing ni amo sing ni tin lo de pon ni mai the ni a currency zero nya nga kan milar chen khat Japanese an milar chen khat te ni chen te chu film movie sang thiam tak te chan he lai hi Korean pang ne na ni poka zela kan bazar chin na hun kan pan me kan hi amun hi re no me ya ral muang ti la kan soi swalom na ve kum khat kanom chung po khanin thilbo soi tur kan shelawa chumai ba ka mian ri no me ya anta ni lo chuanin la khan tum lo ani deuh ber mai khopui deuh lek tlem chan adang lam deuh mai theya mishing te po an lo tam ve deuh awang khopui lampanga chuan hetai ro chuanin motor cha bian da deuh top te tin zan khwa akong an kal lo te po noa latin mizo ne na in an deuh na pakhat chu helai muna hi chuan nga lo dor ti te he an chong me te po da topa mananda na to nanda le to pangchi te motor khaw no bogani he la hi will be ni ai kan bazar chin na munan ya ta hianin kanin zui vedam zel khania ngayom khop mai kan chan te lo he video lo en te chuan tan lung len vengi pokaring he lai shing hi thom no dor ania hi summer sale ten lo nei ni hi chuan hei zador ania zaman vek khani ta chu mi hi thil pokim em kan mang chang kai thei viao ni
he lai a hianin kan thil man tuang ho ka alcohol in lo shi se la hei hi pui mo khop mei tun lai bo ruak nen chuan an ni phei chu hei shimabara ta phei chu tuna tak phei chuanin ka ya nom lo leng ha ding ka sha ti chung pho chuanin mi tu to hi an fin kho em mai niกับมากมองเห็นACBตินจากฮีมันนี่สักนั้นโดอินส่งทิลเตงอีโลช่างตั้มไม่ตัวโจกันเช่นที่กันไปอินกันลูดนยาอินเรดเดอชายมันสักแค่ทันทีเดอินเราที่รุนยา
난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. 내 자신이 미워서 한참을 울었어. 그래야 기분이 나아질 것 같아서 내일이 오면 나는 또다시 어제 입었던 옷을 입고서 have to fake myself. 나약한 모습은 숨기고 살아야지. 사람들은 겉모습만 판단하니까 하나 둘씩 사람들은 날 떠나가네. 별거 없어 믿은 내 잘못이지. It's hurting me but I have to pretend no one cares about me.